Tun truma kanen ho le tur chu American 3D erotic horror film kumsang ni som pathuma anti chua Nurse 3D ti nia atop thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me apartment a Abby Russell ron langin kholga lang chin alawin chei dang lama mi hausa tak tak kal khom na klapa mi paler ve tak tak te chu lo chhai vel atumani Abby hian mi pa nupui te bum ching hi a ho em ema an thil ti suala wang chuan an nun na lak a hre tlat lo klap a thleng chia tin nupui nei lai mi pakhat hian a ron pana azu in tur atum sak nge Abby hian nupui nei lai ani ti hre ma se lampui turin asom ta thawa chumi hnu chuan in chunga anin hmufal duna akea tak avit ta thut mai thisen a chuak zoi zoya in chunga tangin ala nam thlazui Abby hian atlei rolai tangin nurse ni atumru hle a hlotling reng bok damdoi na chuan hun reilote a nurse rin roll ber alonia mi parin omlo pakhat chu nu panun aman puilain damdoi tam takin a chiwa a thi pha nge a phu ve renga angai ani nge yang le nurse puitlinga kaithar telom na huna chuan a thian nu Danny chuan a chungte bula Abby chu anin hmerhriat tira abial pa Steve ambulance driver po alo tel ve nge Danny pason Larry hi an khuwa therapist lar takania Abby hian amel dan vel atangin aler ti alo hre thiam ngal Danny le Steve te chuan hospital room pakhata chance an lo nei dun me ka Steve chuan a chen na om ve turin a soma ma se Danny hi chu tiang thutluk na siam tur chuan ala in pai tlat lo ani chumi hnu lok chuan damlo serious tak an ron da luta Danny hi la thok tir ani wangin lo boy som thei lo chuan alo ding renga Chief Dr. Morrison azil deuh hlak Abby in thil thleng chu alo thlir renga angai dan ani chia lo Danny omdan chu a hriat thiam pui hle a theiang tokin a hnem ve ni a thian nu ti hlimnan zuin puya soma kalkonga Danny pason khan nuladang a phurlai anwa muzui Danny chu a thinrim hle a Abby ero chuaninga wakma ngai lo aler ti alo hre thiam vek to ni kha an thian du chuan klapa kalin zu an induna anin neme mawangin Danny chuan aril ruhana te chu a thai ngil pha an zurui chu an lam duna anin fop tamai atuka Danny chu lunaburin aron tho chuaka Abby chuan kadam lo tila nilengin hun kan hmang dun theidona lom tin alo thlem vel ma se Danny chuan adu lova zan masa an thil ti wang khan a in chhir ni nge ya Abby in angai Danny chuan a kalmain engma kanin kara a thleng lawa ngai ro tin a kalsan chumini chuan an thenom pa Jaretan Abby hne na I thaem imu tawa off mel ve aron tia Abby in a that thua lo changin min ngai tua su ati hnu chuan a kalsan Abby chu Larry office a vakalin ril rulama boina nei angin a in soya tranpui kangai mi patel lovin ka thei lo tin do ta hrila tak take motin damdoi alo cho ve mai bok ma se Larry hian a ti a sheru khia wani chumini chuan Dr. Morrison Danny chu alo ti buai lia akut hlei tak chu muin Abby thin a rim to hle achunga moilo taka ache chunzom renga wang chuan Danny om anuam lo tel tela Danny shiat lawin Abby hian a thian nu hi adu ru hle a bial pa Stephen pangpar a ron thon po chuata abeng thlapop mai Abby in Steve nen in chungchang hi min shil vek ro atia
Denny chuan a chen na om ve tura a som na kha a hril ta ni Abby in thil thaber ani lo mi pa te hi I ring hma lutuk ati bora Steve hi itana thalo ti pain apartment cha bisper a pe nge Denny chu a thong hle a lom thu hril pain anu Larry laka angai tu thu a soi chuak Abby chuan kabula engkim I soi thayang ka veng him tlatang che atia Zana Larry office bang chu Abby in kongpuya lo chang rana Larry chuan a phur ve mai bok Kong laka fo an tum chuan Abby in che thei lova omna dam doin alo chiwa tikhan kanin rule chia inupui tan thil tha ka ti sakani hi tina chuk sana Larry chu che thei hek lo le nung zong in a motor chu alir zuya truckin aron subur mai a hmuna chuan ka po chhon lovin aboral zui ta ni Abby in a thlen chuan Denny kha lung chetakin alo oma a thian nu chu kwa in a trap zoi Larry chu tha ani tin alo hrila Abby ve thung chu a hlimru hle a thian nu in abula hun tam jok a mang thei to dona angai wangani ma se a hlim hun chung chu a rei lo hle Denny chuan abial pa Steve bula a chen to tur thu a hrila Abby chuan itana thalo keyang hian Steve hian a hrethiam ve lo che tin a thlem zui alo hnial zel awangin Abby chu a thin rim thuta itan hian tha hre ka nei lo an ti chuan Denny in thin rim takin a chhuwa san ta ni Larry an vui zo hnu lokin Abby le Denny te chu Larry thi chungchanga police detective in zona aron zota akal hnu chuan Denny in a thian nu hnena Larry thina hian in rolem tina zot vele Abby chuan Larry damlo enkol lai ani thua hrila akal san a thian nu omdan vel chu a ring hlel dewani Abby hlata om chu Denny chuan atum renga Abby hian en tharengin akal san thei bok si lo Denny chu tuemo hian aron blackmaila zana klapa an che dan moi lo tak kha a thalak aron thon chuai mai atu ka director Rachel aron lang hlola Abby chu ron muin alo mel shia thin to rilrulama boina nei surprise nen in ang ati thu a soibor antong chu Denny in alo ngai thlakara zuin dun turin anin tiam nge zana Abby chuan Denny avasom vea ma se Steve bula turin ain pek me ka a boi thuin alo chang Abby hian Larry atha wang khan a kom du to lawanga ya akianga le thenge nan ruwa manna nei ni Denny Steve apartment avathlen nu lok chuan zana an thalak bok kha Abby in Steve aron thon chewa Steve ron lang thutin Denny chuan alo tir son wat thalak te chu adili zunga pakhat aron human thua kani abial nu omdan vela tang chuan thil dik lo engemotak kaum aringa Denny chuan Abby chu Larry damlo enkol lai ani thua hrila ma se thil dang engemo ril ruha na hanei tlata ngai thung koron ho huna kan soi dun do nia tin ana akal sana chumi zan chuan rui tokin Rachel khan aron video calla Abby nen hun hlimom takan man thu soi Denny chuan Rachel chu angai tua ril ru hle a Abby ron langin serin sin ashoka atin wang mai Denny in shil antum ya la arui ema wangin alo hrethiam bok si lo an video call chu aron la top zui Denny chuan police a call vata Abby in Rachel tha atum tina va report chumi nu lok chuan video call adong lea Rachel kha ni khoshelovin alo om der to Abby chuan no telem nen alo in fiam pui vela atu ka Denny chu police station a zana thil thleng kha soifia turin akala ma se Abby in alo thlen khal tlat mai
Danny hian rilrulama buaina nei tin police te chu alo shila. Detective in Danny chu ron muin Rachel Khan zu a in hnem lutuka a chat thlani kha atia. Diklo takin report mala Abby in angai dam chea lomjok turini atile. Chuti lai chuan Steve aron lang hlola. Abby in ati boidan te kha alo shil. Detective ne na chuan a soi lea. Ma se zana anin fob lai thalak kha aron phort tamai. Steve chu angai dan ani lo hle a. Danny chuan rilru boy anga min chua tumani hi alo ti ve thung. Larry chungchang kha shil lein Abby hian damdoi manganga atha nge yani atia. Detective chuan damdoi hi ipason thi ma lok khan nangma minga lak chuani alo tilea. Steve athin rim tel tela. In soifia atumpon angai thlathadu tlat lo. In thala ka tang khan achiang via walom ka mudu to lo che tina kalsan. Damdoi na Dr. Morris le Danny te in belai ava mua. Abby ngai athazan lo. Rachel in Abby ni na diktak alo she chuaka. Midang shil main aron bay thut mai. Danny chu rilru boy enkol na damdoi ina vakala. Surprise chu Abby ming diktak ani ti ashe thei tani. Ated lain apa le mei chedang omdun lai alo mua. Anu in thil khendan anzo chuan alo soi sa shepa liam na takatuar. Abby chuan in zaina chemte lain apa chu avit luma. Thil khleng lo mureng tu apa bial nu chu korta ain puang tani. Chumi hnu lok chuan he damdoi na hian an lo thona. Abby chu nurse fel tak Janet Abigail nen anin tonga. Anu in atlan bo san tak awangin aduat thiam hle. Nikhat chu an pani chuan an bo duna. Danny chuan Janet hi Abby in atha nge ya ringani. Damdoi na Dr. Morrison Abby bula Danny in alaka report a thelu thu ashila. Min mutpui lo chuan kan chui chenga board member te ka shilang tin alo vo. Abby chuan alo rem tia. Alo nga na mun tur chu Dr. Morris chuan a pan zel. Mun fa la chuan aron bay thuta khuma a phuar bet taran maile. In zaina chemte chuan a oma pik ti aziaka thisena chuak zoi chumi hnu chuan abana tan sak leni. Danny kha man mo takin aron tlan hoa. Rachel call an tum chuan a motor hnunga a phone alo om. Abby call ngalin Rachel chunga thil thalo tak atia ringa. Abby chuan Steve kha adot lemi tur aniang aron ti tamai. Danny chuan Steve a call ngala ma se voicemail a alut tlat. Film khur turatin Abby laum zia message a hnuchia. Abby chu damdoi na Steve nen elevatora an lo la chuang dun chia zui. Detective Khan Danny voicemail hnuchia alo ngai thla. Abby ming diktak chu surprise ani thu aron shil. Danny kha damdoi in aron thleng chia. Manmo takin Abby omna lam apan ngal. An khumbor bor hnu chuan anin sual zuya. Abby in hliam chu rang takin atlan chia. Atlan chiat na lama lodan tumtu staff pakhat athata. Danny in ron phain chian in kom ngai tak ni thin kha anin beile tariap mai. Steve kha alo ladama. Aron chel hnu chuan Abby thin rim chu ami zedik tak aron lang tranta. Man ruwa chu in dam lo tam jok chu athata. Steve shoka vit lein hliam na tak tuar angin atlan chuak. Ina a ho hnu chuan atlan chetur Detective Khan alo ti dinga. Lau thon hmel takin ani lo jok ium zui ani alo ti vel. Chuta Jared Khan Detective chu aron votlu topa. Abby chuan lom thu shilin aruang chu thukru turin ati zui. Abby chu Rachel ang chia Khan a in chei dang lama. Damdoi indanga director angin aom le tani.